Nia peng tawh deuh hrim mahse tunah leh hian Chibai vek ule, hei vawiin hi December ni 28 2024 a ni a, tunah hian North East Langnuamah ka awm a, North East Langnuam kan fang leh dawn a, tichuan hei lawmawm deuh chu North East Langnuam VC ten min lo phurpui em em mai a, hei min lo fan kualpui thei dawn a, ka lawm khawp mai, min lo welcome tha khawp mai a, nia hei an VC house ah te min lo chawl luhpui a, chumi pah chuan a khaw dinhmun vela hi Min han sawifiah hmasak, min han sawifiah sak hmasa sela tichuan a khaw fanna kan en chhun zawm ang a. An VC Secretary hianin inhmelhriattirna te khawngaihin hian neih sak sela. Le, a chak bera thu hi kan VCP Pu Ke Lala a nia. Tin, ka bula mi hi kan VC Vice President Pu Ke Siam Liana a nia. Kei hi Secretary ka nia a ke ro muana ka ni. Pu Siama hian min sawi sak sela hemi North East tlang nuam a lo din chhoh vel dan a kha engtik kum a din nge khemi in din chhoh dan hrim hrim a kha a theih ang angin khawngaihin Pu Siama hian min han sawi sak lawk sela. Aw a hma khanin Heti lai hi hmun let tih kha ni thin a, in zathum khua a ni thin a. Mahse pi leh pui chu insawn kual zel a nia vang khan hian an insawn kual a, heng khaw lian phuai buang chhe velah khanin kan awm kual ta a. Khati hnu 1934 ah khan khi lai tlang chhip khi hmun thengthaw nuam deuh mai thing hmun a nia vang khan nula tlangval an len thinna a nia vang khanin i tlang nuam tih hming kha a lo put a, 1933 ah kan luah tan a ni. Tikhanin umm 1933 ah khilai kan han luah a, khata tang khanin i khawvel hmasawnna kal zelah heti laiah hianin tuna veng Helai tuna kan awm hmunah hian PMGSY kawng te lo kal takah khan hmasawnna beiseiin khit atang khan hetah hi kan tawlh thla leh ta a ni tunah hianin. Chuan heta in insawn thlak vela kha a tlangpui a kum a bawr vela kha a hriat thei em? Aw a awm hmasa ho kha chu 1980 chho bawr vel a niin ka hria a. I a tirah chuan Uaime Road kan ti a, hetah i Zip Road ang khan kawng a kal a ni. Khami kha kan bel hla a, a awm hmasa ho a kha chu an tam lo va, in sawm atanga 20 bawr vel a ni angem, 20 tling lo maithei. Tikhan a then kha khi lamah an chho leh a, tikhan an chhuk thla leh amaherawh chu i sangkhat zawk 20 leh 10 chho bawr vel a ni mai ang a, PMGS uai kawng an rawn laih kha ta tang khanin heti a nih chuan tiin khi lama biakin awm zawng zawng pawh kha heti lamah hian kan insawn thla a mihringa pawh kha tihian kan insawn thla a tunah chuan kan insawn thla kim tawh in ka hria. A lo awm e. Hei North East lang nuam chu ka a khawchhung kan han fang anga helai hi veng tawn tirh lai ania he lampang hi khu a lang chin khu ni deuh mai a chuan ah he lampang hi khawchhung kawngpui dungah kan chho anga he lamah pawh hian an la awm a khawlian lam kawt ah chuan tikhan he lamah hian phei ila hei helai kawngkual he lampang hi kan thlir phei anga. Chuan hei North East Tlangnuam VCP Pu Kelala hian Pu Kelala'n an khawchhung vel mai hian kal kual pui dawn a, a lawmawm khawp mai a. Hei Pu Lal heng vel kawng hemi a sir vel hi eng eng sumin nge heng vel hi han tih vel. NRGS atangin a nala leh a kawng extend na kha kan khawih a maw VC in mipui development in. Kawng pawh a ti zau nuam khawp mai hei a kawng chin kha a ni ta hei a khawchhung hi fai khawp mai a a nuam khawp mai tichuan khi lai kawngpui a chhakah hian thil a peng chho a helam hian kan chho leh phawt ang a helam atang hian han thlir vel ila a tha awm e aw hei helai chhak lamah khian biakin te awm a tlang sikul te field te aw khatiang kha a awm a. Step nuam deuh mai hi mawi deuh mai an siam chho tah hian helamah hian chho phawt ila tlang lampang khi an thlir hmasa lawk teh ang. Pu Lal hei step hi a tha khawp mai a, hei hi VC in a insiam nge kohhran? RD atangin ania hemi a vawn ban tak erawh chu kan pawisa chuang bang VC in kan khawl hianin kan thei ang angin kan khawih ve chawt a ni. Aw a tha hle mai railing nen rawng khaw chhunga chei veng chhunga chei lutuk awm aw. Hei khulai step khu kan chhuah chho na kha nia ti hian a veng chung lamah khan chhuak chho leh ta he lamah pawh hian kawng a awm thla a chuan hei a veng chung lam pan chhuhna a awm bawk a chuan he lampang hi kawng thui vak lo a awm bawk a chuan helai Presbyterian biakin hmun hma tha em em an nei bawk a hei tuna kan kal hun hi Christmas leh kum thar inkar a nia hei Christmas ruai thehna pawh an siam tha hle mai a. Hei hi lengkhawmna hall tur Sunday Kohhran hall kan sak zawh loh aw Kohhran hall kan sak zawh loh a nia amaherawhchu rangva ten kan ping a leh lengkhawm nan. Aw a va nuam dawn em chuanin hei kohhran hi sangkhat zakua sawmriat panga ah ding tan Presbyterian kohhran a ding tan a ni biakin an nei nuam khawp mai a hei hei sawmriat panga ah Presbyterian kohhran kan ding tan a rambuai hma khan Presbyterian kohhran ah kan awm vek a rambuai nih khan Manipur lam kohhran kan zawm a tichuanin rambuai te rawn zia tak e Mizoram kohhran Presbyterian kohhran kan zawm leh ta a ni riat nga atangin maw. Chuan he lam te hi han thlir kual lawk ila helai atang tlang atang hian hei he lampang hi he lampang hi ni china kan chhohna kha ania saw lampang saw kan la kal hma bak kan chhohna he lam tlang lamah pawh hian an awm bawk a photo booth an siam nalh dang dai khawp mai hei en chiang ila mau mau an tan bung a hei a van awri ṭek ṭek em siam nalh lutuk tu idea nge niang aw tian thla ka lakpui ve ni mai an photo booth. North East Langnuam Presbyterian Kohhran photo booth ah thla ka la e. Umm. Tlang lampangah pawh hian an la awm teuh mai a, khi lam tlang lamah pawh khian an awm a, khi chu kan kal vek seng kan kal vek hman lo ang a, tihian a khawchhung ah langkim langkim tho si chip chiar lutuk lo deuh a hmun a kal kim vek sen loh deuh te pawh kha a awm dawn a chhak lamah khianin tlangah khian middle school te a awm a khing te pawh khi primary school high school aw e school a awm kim vek a ni maw kawng vel pawh hi pulal in in veng hi inkhua hi main road chauh lo pawh hi kawng a tha hlawm hle mai heng te hi A veng chhung kawng hi heng hi eng eng atanga in laih nge? RD atang te NRGS atang te in maw? Aw chuanin a a kawng chhuat PCC flooring RD PCC maw? Aw RD atang leh hemi NRGS atang te. A chhak khi khi tah khian chhak lam tlang khi aw. Kan ila Aizawl lam tang Khi tah khianin high school a awm a hetah a chhakah hian girl hostel a awm ta a hei hi middle school a chhakah hian primary school Bawi hi a va hmel tha ve a lollipop te hmuam a Hetah hian kan chho dawn khi khi girl hostel a ni ta maw? Hei hi middle helai a bul hnai deuh hian lang thei tun va ti zawk ila pawi chuang lo. Hei helai hmasa bera hi middle school building a awm a, hei hi a school din kum tak hi a inziak lo a, Pu Lal i hre thei mai ngem? Sawmkua leh panga vel ni maiin ka hria ka sawi sual deuh pawhin tam lo ang. Aw school building pawh hi la a tha hle a hei la rei lo ni maw school building in sak thar na A sikul ran te hian VC in an hmuh hianin rawng hnawih nan te chei nan te hmang ro pawng atangin ei ral kha a rem lo kan ti a maw VC in kan pawn. VC tha leh tha lo hi chuan hriat e ti hianin hei a hmun hma vel pawh hi a nuam khawp mai a hmun an nei zau tha a. Hetah hian 15 finance khanin inthiarna te kan siam sak a helai cook. Naupang chhun chaw choka a ni ta maw? Saw lai saw playground a ni maw? Public playground. North East Tlangnuam ah hian Higher Secondary School awm bawk a, hei building pawh hi an nei tha hlawm khup mai helai Tlangnuam khuaah hian an school building te hi ih an sakna la rei lutuk lo a nih dawn hi. A school din hrim hrim a chu sanghnih 12 kumah Higher Secondary School a ding a, a chhak khi. Hetah hian phei tlang theih. Aw. A hnim deuh mai thei a maw? Chhakah hian Girls Hostel a awm a. Hei hi Government Primary School Sangkhat 174 an din ta a. School hmun hma vel pawh an nei tha hlawm khawp mai a. Tin an school hi inhlat loh hlawm a. A building heng te pawh hi tha khawp mai. Hei hi school hi a building vel hi Pu Lal eng engin nge rawn sanction hemi in sakna hi? Nabat Nabat atangin. A tha khawp a hei a kawng pawh hi siam tha khawp mai a. Hei hi VC in kan khawih sak tho maw? VC VC in a intih vek. Hei North East Tlangnuam hi 2001 khan ka kal tawh a. Chung hun lai chuan ih a kawng pawh hi jeep road a la nia sumo service tih vel kha la awm lo va. Chuan heng ih chung hun lai chuanin khilai hemi chhak tlangah hian an la awm a ni. Khilai tlang hi tlang nuam khaw hmun a ni ta a. Aw. Tunah hianin sorkar atanga PMGSY in hemi kawng Lenthlang a rawn kal ta kan tawlh thla ta a, tawlh thla kim lo in khat kan la awm a, hei pawh hi January thla tawlh thla tura kan ngai a, VC in in sak tanpuina kan pe a, chuan khilai tanky litre nuai li dawng dawng pali kan nei a, sorkar department PHC te hmalakna zarah April, May chhoah pawh hian concrete in sa tur pawn tui chawi ngai lo a, khawtlangin tui kan pe thei mai a. Tui Mizoram kilkhawr ber e ti lo hian tuiah chuan kan hniang hnar, amaherawh chu kan tui lakna chu khawlian zo ami kha a ni daih a ni. Chu chu tui chu kan hniang hnar, tin pawn lama inthiarna pawh kan siam tawh lo a, septic tank vekin kan inthiar tawh a ni tlangnuam hi. Tui hniang hnarna khua hi khaw nuam a ni mai a. Tun hma chuan helai hi kan kawng a nia, zip road a nia khitah veng chhakah kan tlan chho a, khilai chho ulh deuhah te hian motor te tang thin a kan buai thei khawp mai a. Helai hi public playground a ni a, a bulah sawn volleyball court VC in kan siam sak bawk a. Hemi jeep road a nih lai ka hmu ka hmu ve hman miau a, a thil rei a la ni lova. A ngai ngai kha nih kha kawng kha maw? Kan zin hmasak hei hi a hma a jeep road a nih lai a aw Pu Lala sawi ang khan kan kalna kawng kha a nia khi laiah khian an awm a ni khilai tlangah khian hei tunah hian YMA hall heng lai bawr vel hi Helai tlang bawr vel hi a ni tain ka hria chhunah ih zu eng nge Bethel pa kha tih anga hun hun kan zu hmanna kha helai school te hi la awm lo a chung lai chuan he field hi chu awm tawhin ka hria a e lunglen thlak hle mai a aw he lam hi khawchhung lampang ih kan pan chhunzawm leh dawn nia. Heng building vel hi Pulal Hei hi RMSA staff quarter a nia chhawng hnih a nen hnuaiah zirtirtu pakhat in an luah a chungah hian pakhat an awm a. A chhak ami hi? A chhak hi MHCP office kan bialtu mla kal chhuak ta Pu Rinliana sai lo in a sak sak a ni. A building pawh tha hle mai a khap khap a na. Kan hnung ami hi clinic center ah thingtlang khua khaw te kan nia clinic ang lekin nurse pakhat hian min hrut chilh a chu chu kan dinhmun a ni mai hel lamah chuan kan la hniam khawp mai. He lamah hian kawngpui lamah kan chhuk leng a hei ti hian uluk deuhin han thlir thla ila a awm dan hi a lunglen thlak riau mai a ih thi an va ngah ve hei thing khawn. Hei khawchhung in kal pawhna hi step te motor kal theihna ang chi zawng zawng kha eh eng nge cement in an ti vek tawh a heng te hi khawtlang hruaitu te an fak awm em em mai tin kan sawi belh leh duh chu in leh lo hian thlir ila hei thingtlang khua kut hnathawk khuaah si chuan in leh lo hi a tha em em a Assam type kan tih te pawh hi a bim te khatiang kha concrete hi a ni deuh zel mai a ni. Ruain zu ṭheh ve mi? A in puar em? Christmas a in hmang nuam em? Nia pel tawh deuh hret mahse kum thar nen advance in Christmas leh kum thar chibai. A ṭha. Kum thar pawh nuam deuhin lo hmang dawn nia. Heti phei pawh PCC vek tur kan tian pawisa hi duh angin hmuh theih lo maw? Umm. Helai hi ni deuh mai lo maw tiraw? A dang hi chu PCC deuh vek tawh a. A tul. Kawng. Bik na lai. Aw. Mai pawl an va ngah ve hei. Mai pawl chhum. Hei tawk ten an han chhum ila tui em em mai. Hmun hma hei Christmas vela an fatuna hmun a ni a. Hei kan tawh hi press upa a rawn haw phei mek a. Heti lai hi an kawng pawh VC PCC turin kan ti a kan la zo lo a. A tlem te hei hi Baptist biakin sak lai mek la chhunzawm zel tura an ruahman a ni. Helai hi khu a thlang khu kawngpui kha ni mai a, tah hian chuan kan chhuk lo ang a, saw lam kha ah khan chhuk zawk ila lak tur a tam deuh a, hei chu kawngpui ah hian tian main road atangin thla kan la phei dawn nia. Khu lai khu chu kan kalna hmasa kha nia chuan hei Anganwadi Center one maw kha Pulal? Anganwadi Center one ICDS Phullen ICDS project a nia building pawh a nei tha khawp mai hei khulai kawng thlang lampang khu hei main road atang khuan motor lut theiin ka awm thla mahse in a tam lutuk lo kan zu chhuk chilh lo mai ang a he lam chu kan kal tawh a he lam hi kan kalna hma bak lam hi helai hi kawngpui pawh thlak na ania helai kan chhuk dawn avangin helam hi kan kal hman dawn lo a tian ta tang hian thlir lawk ang kha helam hi ka zeuh. Hei mawi khawp mai kawng sira han tih thlak vel dan te hi maw C house hei a tha khawp mai a building pawh ahh hei engtik kum a vel a insak nge ni kum hmasa 2002 ahh hei lam thlang lam atang hianin en chiang ila hei a bulah hianin NRGS job card in ahh NRGS building. A tha hle mai a building pawh. NREGS building aw. Hei kawngpui kha kan chhuak thla leh chi a, a chhak lam tlang lam kha kan han ti deuh zung zung a, chuan saw lam saw kan ti tawh bawk a. Hei kawngpui lamah hian kan phei anga chuan he lampang hi kan thlir phei zel anga. Hei ti hianin a khawm dan chu hmuh theih mai a, saw la atang sawn kan thlir uluk deuhin kan thlir leh dawn nia. Helai kawng hi tuivai thleng truck road a nia, motor lian engkim ke 12 pawh balu lakna kawng a nih mai piah lamah khu a thlang lamah hian in eng emaw zat kan la cheng a, helai hi cement balu kawng engkim kan pawimawh feh kawng ni bawkin motor kawng tha tak tui vai thlengin a kal thla a ni. E a van tha tih balu lak chhuahna tur tha deuh tui vai tui vai hausakna kha North East lang nuam ina han lak chhuahna tur kawng tha an nei a khu lam khu chu a hran pain zuk lut thla lo mai la lut thla lo mai ang helam kawng dung lampang hi saw lai a piah deuh kan ti leng a chuanin hei helaiah hian umm lungphun pawimawh deuh mai a awm a hei hi hei heng te pawh hi tlang nuam khaw tan lungphun pawimawh tak a ni heng te pawh hi chiang zawkin pula lan min sawi fiah sak ang a ah lungphun pawimawh deuh deuh mai a awm a heng hi pula la hian Min han sawi chian sak sela hei heng te hi maw. Hei hi let zakaia thlan lung a nia kan hriat hma daih a awm a ni a chumi avang chuan helai veng phei a hmun hma a ram pawh hi eh hmun let kan ti a let zakai hming chawiin tuna helai bawr vel hi let zakaia hmun a ni a hei hi chu a tute hoin tlai khawnua. an phun leh a ni a. Hei Phuaibuang Khawlian Tlangnuam Dai Do Lal niin tha takin ro a rel a, helai hi a thlan hmun a ni ta a ni. Helai tlangdung zawng zawng lal. Phuaibuang Khawlian Tlangnuam Dai Do Lal hei hmun let te thlengin a lal ta tunah chuan hmun let te awm tawh lo va, tura khual a ding kha chu hei Phuaibuang Khawlian Tlangnuam Dai Do a ni tawh mai Tuivai kual kawngah hian maw. A hlu hle mai hei te hi original te hi i roh that enge Hetah hian hmawng lian pui a awm ta a, lian lutuk hemi kawngpui a rawn kal ta khan khuaah te kan tih dan kan ti rem ta a. Hei hi YMA office library tur a nia, khua kan sawn avang khanin YMA library khita veng chhak a khawlu a awm kha a hman theih tawh si lo kan chhiat a, tunah hian YMA office tur leh library inkawp tur kha duan chhoh mek a ni a, hei kan la zo lo a, tunah hian library te office te mi inhnuai te kan han luah hrih a nia YMA in chu chu YMA lam office library tur a ni e. Chuanin tunah hian In engzat nge khawsa tih te tin kohhran eng nge awm tih ang chiah kha, mihring engzat nge khawsa tih velah kha. Aw, tunah hian in mihring luah lai hi 107 kan awm a, i mihring luah loh te nen chuan 25 vel kan ni a, i mihring hi hmeichhia 399 kan awm a, mipa 358 kan awm bawk a. Tikhan a vaiin 757 kan awm a, Kohhran hi Kohhran pathum, Presbyterian Kohhran leh EBC Kohhran leh Baptist Kohhran te kan awm a ni. Tin, nichina i khawdin kum a sawi 1990, 1933 hi mei mit loa kan luah kum a ni a, 2024 kumin hi I kum 91 kan luahna a nia. I kum sawm kum kua vel hi centenary lawm nan hun kan nei a, kan inbuatsaih chho mek a ni. Umm a lawm awm e. Tichuan a ni leh zirna school vela hi eng eng nge awm ta hi? Zirna school hi high school RMSA school kan tia, primary school a awm bawk a, Anganwadi i 1 leh 2 a awm bawk a, English medium a awm bawk a, middle school a awm bawk a ni. A lo awm hle mai. Chuanin tui lampang hi in enge in dinhmun khua hi in harsa em? Harsa lutuk lo tunah chuanin gravity line hi gravity pipe line kan ti mai a, gravity hi khawlian zo a mi hmun hnih kan dawt a, ih kan tanky tanky lian pali kan nei a tah khan kan dah lut bawk a, tin JJM hnuaiah ih tui pump tha tak mai kan nei bawk a, khawlian tlang nuam leh dai do te kan inṭawm a, Tunah hi chuan tuiah hi chuanin harsatna kan nei lutuk lem lo. I in tinin in tinin tui connection kan nei a, i mahni inah duh duhin kan herh haw a ni khawpui angin. E a lawm awm e. A hei helai nula ho hi thla kan lak sak lawk an zak ngei a ruain the mi bawi. Umm hnuai chu hei saw lai chuanin lungphun an awm a lungphun ruai ṭheh kam a ni hei a khua hi khaw chhung hi an thlir ila khi laia an awmna hmasa ai chuan he lampang a chuan hnuai a insawn thlak ni khaw hmun a rem em em a nuam em em mai a ni. Khi mi ngaw hi khaw tluan awm lai an rawn khaw ri hi khaw himna reserve. Aw hei eu hei chu va hmelṭha ve vawi hming ila hrilh la. Salome. Hei hian hei hian hming lo hrilh ve. Khawhlui tlang kha ni ta ni. Chuan kawngpui lam pang hi kan thlir chu chu kan thlir chhunzawm phei zel dawn nia. Khawlai dung pawh hi a fai em em mai a, khua an in enkawl tha tih hriat a ih Tin, an taima tih a hriat bawk a, khua hi ih khawlai dung vel han en hianin khaw nuam tak a ni tih kha a hriat a, a fel fai em em mai a ni. Umm hming kan zawt teng, vawi i hming la hrilh la. Rebecca i maw ruai the mi in puar em hei hi hei tunge hming vel e helai a nu a rawn kal a nu pawh kha kawmna nei ila a lollipop ben hei khi tah kha ka hmu tawhin ka hria phone a inen din lo mang helai peng thum helai peng thum vel te hi a nuam em em mai ni hei chuan hei vantlang vantlang inthiarna an nei bawk a. Hei helai khilai khi ni china Baptist biakin kan tih lan tawh kha a nia a thlang kawngpuiah te kan thleng thla leh chiah a saw lampang saw kan la kal hma bak a nia dai do lampang hnaih a nia saw saw va thlir phei leh ila. Hemi kawng hi Manipur kal nana tlang vek a. Churchandpur thlengin a tlan tlang thei a ni. A kawng pawimawh tak a ni. Manipur nena kan inkal pawhna kawng pawimawh tak a nih chu helai kawng hi. Hei hei Pulal a in la tih hma bak tur maw hei. Hemi hi a metal hi a zim a, a nah lah kan khawih a PCC kha la chhunzawm leh tura ruahmanna kal mek a ni a. A remchanga pawisa hmasa berah hianin hemi phei hi kan PCC leh dawn a ni. A hmeltha ve an tlan tlan tlang daih a. Helaiah hian lungphun program an nei a, tlai lam ruai theh zawh hun kan hmang phei mek a ni. Center one kan nei hmasak ber a ni a, tha takin kan la function chho zel a, helai hi a center 2 kawngpui an a awm a ni chin a kan en kha center 2 a ni ta a. A ni chin ami kha 1 hei 2 hei hi 2 helaiah lungphun program ruai theh te an zo a, mi an lo awm khawm ve deuh a ni. Aw tikhanin heti lai kawng kal chho hi Thanmual kawng a ni ta a. Chuan helai peng chho leh hi EBC biakin panna kawng tin salai sawnin Kohhran School EBC English medium a awm bawk a khami panna kawng a nia. Hei hi chu Daido kawng main line aw main road zel kha a ni ta a. Biakin lam te pawh chu han thlir chho ve hrim hrim ila a chang a. Han thlir vel ila a khawchhung hi ih a kawtthler a khawlai dung awm dan hi a nuam ruih ruih khawp mai a, heti daido kawng lampang te pawh hi maw uluk deuh khan han thlir ula hei a nuam em em mai ni khua hi North East tlang nuam helai nula te hi thla e a zak vel ka ti nge in zah a vawi hming la hrilh le Maria Christmas hmang nuam em nuam a hei bawiah nang tunge hming le. Richard a ah umm Evangelical Baptist Convention Church ni maw hmun hman va nei nuam vele han thlir kual teh ang umm. Hei hi EBC, Evangelical Baptist Convention biakin kha a ni ta a. Chuan hei hi nga Kohhran Sikul English Medium Nursery atanga pawl riat a ni ta a. Hmun hman va nei tha ve aw hei. Christmas ruai thena pawh hei te an siam a. Ruai thena. A rem an hre hle mai a. Chuanin school hi engtik kum a din nge le. Sai sawtah sawn a inziak a, a chhiat thei ngem aw a reh deuh ruau in ka hria a. A sanghnih kum a nih hi. Sanghnih kum atanga. Grace Model School EBCC biakin a tha khawp mai. Hei hmun hma nei tha khawp mai a eh lo insawn thlak phalh loh eng nge lo insawn thlak phalh loh chi pawh lo ni lo ni hi khawhmun hi maw a lo nuam em a ni helam hi. Hei hi EBC Pastor Quarter a ni ta a. Quarter an nei tha hle mai a. Quarter an nei tha khawp mai. Sanghnih quarter bik hi chu 24 a ni maw an sak tan a mi. 2024 awn kumina an sak a ni ta a. Han hemi a hnuaiah hianin hemi Grace Model School a thawktu thawktu quarter a ni nghal a. In leh lo kawng dung khawchhung engkim mai hi a fel fai em em mai ni khaw entawn tlak tak an ni tih kha hriat a kan van fang chhuak deuh tawh em atang hianin he lampang hi chu saw lai atang khanin kan la tawh a kan phei vek tawh lo mai ang a E_B_C_C pastor quarter kha chhak lam atang chauh khan nichin khan kan hmu a thlang lam atang hian a lo nalh hle mai. Umm eh a hnuai hi chu aw thawktu quarter a nih hi a chung ber khi pastor quarter. Ni zain hlawm atang khan side drain kan siam ta sam khami side drain kan siam zawh khan hemi metal leh side drain inkar kha ni zain hlawm atang bawk khanin tikhanin kan siam ta maw a kawng zauhna ang reng khanin. Hei hi hemi hi tui pump kawng a ni ta a, tui pump hi khawlian leh tlangnuam leh dai deuh intawm tui pump kan nei ta a. Khanin khuti lai khuanin bawlhhlawh paihna partin bawlhhlawh kan khawn ve a ni. Ih Uasan committee khan khulai khuan bawlhhlawh paihna a awm bawk a, tui pump kawng feh kawng te ni nghal bawk a, kawng a tangkai a khawp mai. Tui vai tui a mi in pump? Hemi keimahni ram. Hallelui kan tih leh dai deuh lehna ramri lui khatiang a kan chhun fin a maw? Lui pahnih kan chhun fin a, a pump tha tunlai chuan. Hei a nuam khawp mai a, chhak lampang te khi in hmun a la rem em em mai ni han tikhian han thlir chho ila. Aw e tlang nuamah hian a pem luh chur chur thei a ni hei. A kawng pawh hi a eng nge motor kawng a lut tha pangai tawh a chuvang chuanin a kal te pawh kha harsa lo a a pem luh char char ta tin ih la zin ngai lo te pawh kha zin ve rawh u a a nuam tlang nuam khua hi tih kha kan sawi tel lawk a ni aw hei helai hi a veng tawp chu ni mai a tichuan. A piah lam dai do a nia. A piah lam hi hei dai do kawng zel a ni ta. A piah lamah khan dai do a la awm a, dai do kha a Mizoramah chuanin a khaw tawp ber a ni mai a. Chuanin sawta mi saw Bungpui lawn Manipur a ni ta a ni. Le helai. Chuanin khita mi khi Chiahpui, Chiahpui khua a nia. Tuivai hi hetah Manipur atang khan tihian a rawn luang lut ta a. Hetah Ngopa leh Phuaibuang inkarah phul len nena Phuaibuang inkarah zel Khawlian leh Suangpuilawn inkarah Vanbawk nena kan inkarah tikhanin tlak lamah tihian a kual ta a. Chuvang chu nia kan tlangdung Mizorama thliar kar awm chhun kan intih fo na chhan a kha. A khi kawi ve em a ni tawh. Chuan kan sawi tel lawk duh chu khi lai khi Chiahpui khua nia, Chiahpui khua khi chu video ka rawn dah tawh kha lo en ula dai deuh tlang nuam te Chiahpui lam atangin hetin a kal thei a chuan Phuaibuang lam atangin a kal thei bawk a tiang kha a kal duh tan chuan hemi khua tlang nuam zin duh tan pawh sumo a service reng a ni tih kha kan sawi tel lawk duh a ni. Tikhan North East Langnuam kan fanna chu kan duh tawk ang a, khawchhung kan fang chhuak a, hei khaw tlang VC te, VCP te, VC Secretary te min phur pui khawp mai a, an ni zarah ti hian kan fang chhuak thei a ni. Min fan kual pui a, sawifiah ngai eng eng emaw te kha min sawifiah sak a, a lawmawm ka ti khawp mai a tikhan video min thlir sak tute chungah ka lawm em em a, video dang te pawh min lo thlir sak zel dawn nia, in zavai chungah lawmthu kan sawi e.